ole voin hi det ni somthum pakhat ni lai ni sang ni som ni panga ani a hei voin ni a hian mam te atangin chiat kan tok tlat maya nimin det ni somthum sang ni som ni panga dar som pahnih borvel khan pu f lal hluna pu lal kila fapa tuipuya ache suala chu ata a ruang atepo zon ania ni zan lampang ate zan khuwa in an han zonga zan thila ni wangin an hmu mai lo wangin voin lampang det ni somthum pakhat voinia zon chhun zom le ania waime member tlom ngai tak tak te mun sang sang amiten zonna beipui an neya tichuan tun mai dar som le ni somnga borvela khan a ruanga hi hmu ani ta ani he pu f lal hluna hi mi tong du tak mai ania fiam thu te pawh duem ema tin mam te ai mai hian tuipuya hian an chhung kwa hian an cheng tam zoka lo te an lo neya tin nur te an siama tikhopa che tam an nia amai hi palian lo hei tuna kan hmuang hian ania fel tak mai ania tongkam te hi zang em ema tichuan sangha an bomna lampanga ache sual tichuanin a ruanga hi la hmu mai ni lo wang khanin media lampang han thil lo da han post vela hi an rem ti chelo khotlang hruai tu te po hian achana chu thi dan vela po engte thing nge ti sang sang hianin thu hi aum thina wang le enge mo ma ruang hmu ma han lo po sakhan rem lo wang khanin waime hruai tu te po kha ka han beve zo pha amai ro chu tuna hian heti hi aruang an hmu to ta ka chuanin kan lo da ve kha ania ama hi awi om em maya fa panga parkulai hi ani ve tichuan an chung ko hian mam te an loya bcm ko san loi an nia tichuan helai tuna kan hmu hi atlak na li ania chimtui pui ania zau tha khop maya dam taka ruangan hmu te po hi ama mel hmu turom toloma sela thi in hmu po ni ila ruang kan han hmu hrim hrim hi alomom hle in ka hria tichuan hmun sang sang tuipui ferry atangte siachang kon lungpher phalsang tele thingfal chuan heta thleng ang atangte ya waime members tam tak in min zon puya an chunga po khan lom thu kha kan soi tak meu ania tichuan keima ni tangpon waime members te ni zana tangin atlewar do thoin an han ania an chunga po han an fakum hle in ka hria tichuan pu f lal hluna kan line at ema akal santak achhung le khatte kan tuar pui takazet ani te kha kan soi le du boka helai tuna kan hmu anga hian helai an zon lai vel nimin tlai thim don borvel an zon na kha ania tichuan top lampanga hian video tuipuya video te zaina te reilo te zaina ang te po kha playback na te po kha kan en don ania angai don hle in ka hria seng khan mi mershet ngai lo te po ni sila mershet ang hian bengal bor theya ama hi fel em maya tlom ngai tak mai patlom ngai tak mai ania ni zana kan
soita kang khanin zan thilani wangin azon na kha an chol san to amero chu kan khuamam te tanga YMM members kalte po tuipui kama meilum meite tu in an tlewar thak ani ti te kan hria an chuanom tak zeta tin khosang sang YMM members te po kha lom thu in chunga khan kan han soi tak meu ani ti kha kan soi dua ti chuan voinia phum kha ani ngal dona tuna hian thlan then khatin an lai don mek ania arwang mu to ani wang khan helai kan hmu hi an min tlai lampang kal khom te an nian lang kim lo tam taka kha an la omani ti lai te po kha kan soile dua ti chuan hei tun laia che sualna atam em maya thina sang sang atama heng hian kan film khurle zolangai hle in ka hria engpo ni sila pathianin min hruai min ompui zelanga theito pin kan tongtrai puian ngai hlein ka hria ku har chung te anu pui le afa te online atom tak zet ani ti lai te po kha kan han soile du bok ti chuan atop lampangai hian a video thlama mikhual local te alom thiam dan te toy te le playback a zaina thlam nge mai a zaina te po kha kan thler ho don ani atop thleng khanin melo insak ta ula ti lai te po kha kan soile du bok ani ti chuan atop lam kan hnei tuang atop lam panga video kan en ho don ani hei hi ama puef lal hluna chu ani lo ani zau thei em boka angai don hle mai puef lal hluna ko har chung te akal santak anu puil afa te kan tuar puye video kan lo en chun zom halang hey anh này tụi ba này he helaya korpol lâu này tụi ba còn này tụi ba này he korpol kortial ha hi ama chu ani lai ya tham tual ani azaina kan en chun zom le halang lên xuân si riêng hay yêu nhìn bò cất xuân lia sa pham xuân lệ âm har suy lung nem zo om mang bò pham xuân lệ nga riêng tê Mana
sông na e mai lung lam va in sila hai me mai o katuar zo don ni no phong tai chang zo ta ma na kan lung du song te phong van khua an liam zo ta phong van khua an liam zo ta